Udaipur-a cheng nula pakhat Parthavi hi nula chhe lo leh hleitling zet a ni a, bialpa la nei ngai lo mi niin a pa Ratan Singh hi politician hriat hlawh tak a ni bawk. An chhungkua pawh khawsa thei ve hlein Parthavi leh Madhu-a hmangaihna zinkawng kan thlir ho dawn a ni. Udaipur-ah chuan tlangval hovin inelna an nei a, an zingah chuan Madhu-a pawh tel vein thil eia intlansiak chu an inelna a ni a. Tlangval zingah chuan a changtupa Madhu-a chu pakhatna niin thil ei leh tlan chu a thei fal em em a, a panga dam chuan a ei a, a tlan a ni ber mai. Madhu-a chuan lawmman pakhatna dawngin Parthavi pa Ratan chuan a lawmman chu an hlan a. Parthavi nen chuan inzah ru taka in enin an inkarah inhriat chian chakna a awm phah ta a ni. Madhu-a leh a thiante chu dil kamah awmin hmangaihna chungchang an lo sawi ho va. An zinga pakhat chuan hmangaihna hi a lem pawh tha ka ti, inmuahte a chhawm tel vek tiin a thiante chu an hrilh a. Parthavi te chu rawn kal ve in Madua te ho chuan an lo za em em a, Parthavi awm lai chuan chesual palin a huh vek a, a khup tinain Parthavi chu zak deuhvin a kalsan a, damdawi in lam chu pan nghalin Parthavi chu a rawn kal ve a, a nu rawn hruai a tum thu sawiin Madua nen chuan an inmelh dan a stratu tawh viau mai a. Madua chu a pa chuan titi puiin Parthavi te ang hmeltha hausa bawk si chu chhai duh suh kan phu lo em mai bakah a pa saw mi hlauhawm tak a ni tia hrilhin an dinhmun a inthlauh em avang chuan Madua pawn Parthavi chu ralkhat ban leh mai chu tha in a hre ve bawk. School lamah chuan Madua chuan Parthavi chu a hlat tlat a, a biak pawn chhang tha duh tawh lovin a pa thusawi avang chuan inven a tum a. Nimahsela Madua chuan hlat reng thei bik lovin Parthavi lam lai chu a en thla a, Parthavi chuan tinge min biak duh lova tia zawtin Madua chuan ka pan Kan chhungkaw dinhmun a inthlauh em mai, chuvang chuan bansan mai rawh tiin min hrilh tiin an chhang a. Parthavi chuan rethei mah ula, in chhungkaw mil tawkin ka ngaizawng mai dawn che lawm tia chhangin Madua pawn Parthavi chu mi rilru ngil tak a ni tih a hrethiam a, kawr eng ha reng reng rilru chhia an awm ngai lo tia inhnemin Parthavi chu chhai chhunzawm zel a tum ve bawk. Madua chuan Parthavi chu buaipui leh tanin a homework ni se tih chang a ngah tan viau mai a. Parthavi rilru hneh nan chuan lam leh zai zirin a duh nu avangin hma lam panin a kal ve zel a. Parthavi nen chuan inhmu tam tawlh tawlhin Parthavi pawh hian a duh ve tho va, induh tawn ve ve mah se hmangaih biah thu an la inhlan lo avangin inngaizawng erawh an la intingam bik lo a ni. Nikhat chu Parthavi te class ho chu an picnic a, Madhu-a pawn English hla sa in an hlim hlawm viau mai a, Parthavi unaupa Roop Singh pawh an zingah tel ve in a ngawi chawi viau mai a, a farnu lakah chuan a thik thu chhe ve hle in Roop Singh erawh hausa chapo kan tih ang chi kha a ni ber mai. Roop Singh-a chuan a farnu Parthavi leh Madhu-a inkar chu lo hre thawi ve tanin Madhu-a chu khawih mai pawh a hreh tawh bik lo va, a farnu chuan mi naran a ngaihzawn phal bik lovin Madhu-a'n a hlauh theih nan an class-a buaina siam mai pawh a hreh tawh lo. Parthavi leh Madhua chu inhmu lehin an number an inpe a, hmangaih bia thu la inhlan lo mah se inhmu lovin rei tak an awm thei tawh lo va. Madhua chuan Parthavi'n a rawn biak hun chang rengin an inhmuhna tur hmunah chuan a ruk thei ang bera inhmuh an ngaih thu Parthavi chuan a rawn hrilh a. Tichuan Madhua nen inhmuhin Parthavi chuan a hmangaih thu chu an hrilh a. Madhua pawn nang chauh hi i ni ka thinlung a cham reng chu Kei pawn van aia sangin ka hmangaih che lawm tiin an chhang a, Madhua chuan inkiss a duh leh duh loh zawtin Parthavi chuan ka nuṭa pa Roop Singh birthday zanah lo kal ve la, luhai vek khawpin kan inmuah dawn nia tiin an chhang a, an pahnih chuan a ruk thei ang bera inngaihzawn an tum ṭan ta a ni. Parthavi leh Madhua chu inngaizawng rei tawlh tawlhin hmangaihna kawng an zawh tan a, a tirah chuan hlimin nuam ti viau mah se, Hringnun chuan eng harsatna nge a rawn herh chhuahpui dawn an hre bik lo va, tunah rih chuan tunlai tleirawl ang hian an inngaizawng ve khawp mai. Zan a ni a, Parthavin Trapa Rup Singh birthday lawm turin Madhua te pawh Pu Singha te inah an kal ve a, an vai chuan zaiin an lam a, hlim lo reng an awm lo. Parthavi chuan Madhua chu an inbiru laiah hruaiin an inmu a, Madhua te an inkiss lai chuan Rup Singh ten rawn phawkin Madhua chu an sawi sa hrep a, inthlan a hnaih tawh em avang chuan an fanu in michhe fa a ngaizawng tur chu an phal bik lo a ni. Madhua chunga thil thleng chu a pa ten lo hria in an fapa chu fimkhur turin an chah a, Ratan Singh chuan inthlanna a hnehna changin a thuneihna chu dik lo takin an hmang a, an fanu duat lo ngaizawng ve tu Madhua chu police man tir nghalin Madhua hian tih theih pakhat mah a nei lo va, Parthavi pa hremna chu tuar tawpin a hma lam eng tak chu a thim tan ta a ni. Madhua chu police ho chuan kut an thlak hrep a, Parthavi chuan a bialpa chunga thil thleng chu lo hre ve in police station a pan nghal a, a pa hnenah chuan chhuah zalen hram tur a ngen in a pa chuan chhuh a tum loh bakah Madhua chu rei tak khung bo a tum a, Parthavi chuan police silai ken chu chhuhsak thut in amah leh amah chu an intin a, ka bialpa chhuah nghal ru tiin police leh a pa te chu an vau a, Police ho chuan duhthlan tur dang nei lovin Madhu-a chu an chhuah zalen a, Parthavi chuan min rawn um chuan ka kap ang cheu tia vawin a bialpa nen chuan an tlan bo dun ta a ni. Pu Singh-a leh a nau police ho chuan Madhu-a te chu zawngin an hmu mai thei bik lo va, zan khaw tai rek thlenga an zawn hnu pawh chuan hmu zo lovin inhmangaihte pahnih chu an biru thei ve zel a ni. Zan a ni a, Madhua leh Parthavi chuan an chenna khawpui chu chhuahsanin rel-ah chuan an chuang a. Mumbai khawpui lam panin pawisa engmah an nei bik lo va, hmangaihte nen chuan bahra khur laih pawh pawisa lovin hun an hmang chho tan dawn ta a ni. Madhua te chuan sum engmah an neih loh avang chuan Parthavi chuan a rangka chak beng beh chu an hralh a, kawngkama eitur man tlawm chu leiin Madhua chuan a patea chu an khawl a, chenna hmun him an mamawh thu hrilhin Tea chuan ka bulah chuan an rawn hmu thuai ang cheu, West Bengal lamah chho ula, In awm zel dan tur chu kan sawi tha leh dawn e tia hrilhin Calcutta lam pan chuan an chhuak leh nghal a, Parthavi nu leh pa te zawn hmuh theih lohna hmuna nun bul tan an tum a ni ber mai. Parthavi leh Madhua chuan Calcutta panin in chhe te luah tur an hmu a, lal in ang maia khawsa thin an nih vang chuan a tirah Parthavi chuan hrehawm ti ve in a pasal um Madhua chuan a hnem thiam viau mai a, An pahnih chuan instratutin zan hun an hmang ral ta a ni. A tuk zing hma takah thoin Madhu-a te nupa chuan hna an mamawh avang chuan hna an zawng nghal a. Parthavi chuan Bengali tawng a thiam loh avang chuan hna hmu thei lawk lovin an beidawng tan viau mai a. Nupa a insiam chu an rin ai daih a a lo hau tak avang chuan tran an ngai tih inhrethiamin indang hlim hlawl an ni a. Chi pawn man a neih vek avangin hna an hmuh thuai a ngaih hmel. Madhu-a chuan restaurant pakhatah hna hmu tharin neih engmah an nei lo va, an dam khaw chhuah nan ei tur leina tur tlem neiin a nupui hnenah chuan hna a hmuh thu an hrilh a. Parthavi pawh chuan theihtawp chhuahin hna a zawng ve zel a, company pakhatah chuan a English thiam em avangin hna a hmu ve ta a ni. Parthavi chuan an in lam ngai ve hle in a nu chu biak an tum thin a, nimahsela inbe tlang thei lovin nu leh pa tel loa pasal neih chu hrehawm tih chang a ngah tan viau mai a, nimahsela a hmangaih ber bula a awm dawn avang chuan engpawh tawrh a huam ve bawk. Madhu-a chuan a hlawh hmasa ber lahin a nupui tan chuan mobile phone an lei a, an nu chu a phak ang tawka duat vein phone pek hlan chu a nghakhlel viau mai a. An nute office-ah chuan va kalin Parthavi leh an boss chu a hmu dun a. Madhu-a chuan thikna thinlung pu nghalin a nupui lakah chuan a thinrim nghal viau mai a, an nu chuan a phalsan angah ngaiin Thik thu chhiatna hi chu a suangtuah thiam apiang tan a hrehawm a ni ber mai. Madhu-a chuan a pate biain a ngai ve viau mai a, a nupui a rinhlelh bawk avang chuan hrehawm ti ve hle in in lamah chuan an haw a, a nupui pawh chu rawn haw ve in Madhu-a chuan a lo thinrim khum a, an nupa an inhauh buai lai chuan Madhu-a thiante pahnih rawn lang hlawlin hlim takin hun an hmang ho va, zanah chuan mu dun lehin Parthavi chu a lungawi thei lo va, a pasal tawh pawh chu ngaithei lovin An pu nen a rinhlelh tlat avang chuan Madua awm pawh nuam thei bik lovin Parthavi chu kut thlakin an beng a, Madua chu hnathawk tura kalsanin an inhmangaihna zin kawngah harsatna an tawk ve tan ta a ni. Madua chuan Parthavi chu ngaidam dil tum mah se a nupui chuan a ngaithla duh lo va, Parthavi chu zawng kualin a hmu lawk thei lo va. An khaw lamah a hawsan angah ngaiin a inchhir tan viau mai a, an office ah chuan beidawng taka va kalin Parthavi chuan hna a lo thawk a, Madhua chuan tha taka titi puiin a nupui pawh chuan a lo ngaidam a, inring tawk ang aw tia inhrilhin tuipui kamah chuan an inkuah vawng vawng mai. Kum a vei hnu chuan Madhua leh Parthavi chu dan ang thlapin an innei ve a, kar lovah naute duhawm em em neiin mahni pualin in an nei ve tawh a, fapa duhawm tak an nei avang chuan chhungkaw hlim tak niin hun leh ni an chhiar ve mek a ni. Udaipur lamah chuan Pu Singh-a chuan a fanu pasal neihna chu a la pawm thei lo va, an fanu awmna chu zawn chhuah ngei la tumin fate hlimnaah a hlim ve thei lo a ni ber mai. Parthavi chuan a nu chu khawl a biahin fapa an neih thu an hrilh a, in pawh an neih ve tawh thu hrilhin a pa chuan phone a rawn la a, an tupa hming chu zawtin phone chu a dah hmak a, Parthavi pa lung a la dam thei mawlh lo. Parthavi chuan an intharah khawsak relin an kawngkhar chu tu emaw hian a rawn kek a, hmanhmawh taka hawnin a nuta pa Rup Singh leh a nau niin Parthavi chu thil pek an rawn pe teuh va. Parthavi chuan an rilru na a dam tawh emaw tiin a lo lungawi viau mai a, a pasal pawh rawn hawhin Rup Singh te nen chuan tha takin an inbia a, an naute chu Rup Singh chuan pawmin Parthavi chuan dawrah eitur ka va lei ang tiin a chhuak nghal a, in lama a kir leh chuan an kawtah a pasal leh a fapa ruang chu hmuhin a chunga thil thleng hi a rapthlak khawp mai. Awle video hi like in min lo share sak leh la, channel hi khawngaih in i lo subscribe ve dawn nia, social media link hi description lamah ka dah bawk e, like comment share lamah insum lo hram hram ang u.